Bung thumna kapu zol sakayin min veng kapu kapa hring tu es hra kawan adam laya min hril thin chu mara hnam zinga keini sui hlo hnam hi pi le pu te hun atang to khan pathian hual bik hnam kan ni a thil hlo le poimo bika chuan tampui tu turin sakei min tir sak thin ani meichhia ral hlo awanga rampil ril tlan bote saltan na atanga lo tlan rute khwal khwalama pasal nei pasal te du lo awanga tlan bo san te an omin kong laka chhiat na an to lo nan sakei hruai tir zel thin ani ti in min hril thin ani ama kapu ngei po hi sakei te zinga lal ber le lian ber hlon do thanga nen in zol an ni nge nge ani a unau te ho po sakei zol an ve nual ani ma se kapu zol hlon do thanga nga lian le lal an lo ani che kang chu anin kom dan te an che dan te le anin biak vel dan atang poin an chung en veka an za deuh theuh ani ti a hriat thei ani hlon do thanga hian khonbol pahnih le chhia hlo pakhat aneya a khonbol pakhat ming chu hausang ani a chhia hlo chu palingpa ani a khonbol pakhat ming ero chu hriat ani to lo ani kapu es hra ko hi adam lai le awang lai chuan hu hang nei ve tak thil ti theina le dam lo te hial po ti dam theina nei ani awangin som tu an fo thin ani ama hi pate ani na in pawai sen hlo nei lo ama aya palian zok po adu lo thila chuan ban na chang po hrelowa sual pe reng mi ani awang le zol ro pui nei ani awang po ani theia tuman an ngam lo ani ti thei ani Serkor Middle School a Polly Zirin Hostel a kom ve a khodanga rei ngai lo kan ya wangin kanu kapa le kan khwa ka ngai le tuk awangin lunglengin a ruk chuan ka tap hial thina vai kha chu ngam lo tak chungin inrin ni akala thotan nia lo thleng le turin kan headmaster hna chuchi ka dil chot meya ani po chuan min phala amai ro chu ka dil dan ang chia ka thlen lo chuan sajai munge nge turin min tiama serkor khwa le kan khwa chhar lung hi te cha chuni sila mel somni panga vel chu ni nge turani ti chuan mutmu po tol to lovin khovar hlan chu ngak hlel em war chiana ka thowa kan kholam pan chuan ka kaltanal nala dar khat vela ka ngai em kanu le pa le thenrual omna wang khwa chu ka thlenga ka kalchak em awangin serkor atanga loban kani po an ring lo hialani ti chuan cholni chau manga thotan nia let le mei tur chu ka kham lo khop maya ma se ka thutiam anga kal lo chu ka du si lawa hre tak chung chuan kal nge chu ka tumta a serkor le chharlung inkar hi rampil ril tak le ram satamna mi kal vel po om lo na ram re tak mai ani a kan khwa pana ka kal lai chuan engma hlo tur po ka hremi alawa let le tur ero chu ka hre hle ani atu ka kal le tur le kolkonga sakei hnutam zia te ka hrila kapu chuan mama engma hlo tur om lawang veng tur le hruai tur chi chuan local mayang min ti a kapu chuan naktuk chu om mai ro thole nia ikal meido na lom kan ngai che po are lo chu min ti a naktuk ka om le chuan kan ho tupa khan sajai ka peang che min ti si a ka kal lo chuan sajai min pe mayang ka ti le a kapu chuan mama sajai pek chu alom om viau don lom ni sajai chu engtin nge a om ti in min zot le ta zoka ke chuan kapu imo sajai chu thil emo bungrua emo eitur emo nilawa shimna ani ti in ka hrila kapu chuan enga nge min hремang iti mai lo sajai ti chu tongthar ani chu kan hmang ve ngai lawa chu wangin ka hre thiam lo ani ti in anui kwa maya thotan tu ka chuan ka pan chharlung le tuisi ram inrina tuisi lui thlengin min zu thla ka pa po chuan keina pang mai ma ni chawa rampil ril le ram re lam pana ka kal tur chu aril ru nuam lo viau ani ti chu ka hria a ma se lo thei lo thil ani si awangin min ngai to tak chung chuan min let santa ani tuisi luiral ka kai vele sakei pahnih min hruai ti maila kapu mi hril kha ni in ka ring maya kong chhak le thlanga an kal ve chang oma a changin kan hnung laman om chang le ka hmalaman om chang omin kan kal rual zel chu ani tamai ani anzun le ek khulu a hluah ka hmu poin launa reng ka nei tlat lo chu mak ka ti hle ani
an ma ni tak ero chu ka hmungai lo min hlawang an ti ani ka ring chutianga kal zelin theiri khwa chu dar thum vela ka thlenga chawlpo chawl lovin ka kal zela kol chawlui ka zuk thlen chuan dawr ho mau hmuna riak khawm tur te pawh an lo kal sup to a thlamuang takin lo mu hlawm ang cheu tiin ka mang tha hlawma haba khawhlui panin ka chho san le ta a kol chawlui ral hi serkawr ram alo ni to a serkawr le tuipang inkal pawh na lam lian a hnai to awangin thim dawn tawh mahse pawh ka ti tawh lova a tawpah chuan kawngpui chu ka pawh a ka ha deuh awangin lam lianah chuan ka thu chawla kal le tuma ka din lai takin sakei pahnih kawng chhak lama kawng ko a zuang chho ka han hmu a ka hma zawn mi chu ka hmu chiang hle a a hla zawk lama mi erawh chu a hnai zawk ami ka hmu chian ang chuan ka hmu chiang lova mahse sum nga ve ve chu an nih ka ring ani min hruai tu te hi hlawn dawh thanga chu an ni lova a khawng te nge an ni a chhiah hlawh te ti erawh chu ka hrelo ani tichuan kal zelin kan hostel chu zandar sarih vela ka thlenga chhuar lungkhua atanga ka lo chhuah laiin serkawra zirve ka thian pa enzi sa do nu chu an na hle ani ti chu ka hria a ka lo kal hnu dewa zuala chu wangin a fapa ko turin tlangwal si hu lo le zet pa thu an lo tira dar som vela kan nomna hostel an lo thleng ve a chawka a thingpui te kan luma zanthima an lo kal dan te ka zota sakei an hmu le hmu lo chanchin te ka zot boka an ni chuan engma hmu kan nei lova tuipang lam lian kan lo chhuah ve le sakei pahnih tuipang lam hoya kal kan hmu a amai ro chu a thim em awang le meicher a en that lo awangin chiang tak chuan kan hmu man lo ani tin min hrila min hruai tu te kha ani nge ka ring ani kapu zawl ho chanchin hi tle min soibel le ila kapu khwa wang ho an lo in lar thin hia midangin lo chhawn chu a thiang lo an ti a anupui kapi ti no soin a chang thin ani kapu hi lai tong thiam me alo hriat erawh chu tlem chu a hre ve chauh ani a khwa wang te an lo chhuah chang chuan lai tong na ran mai pawh ni lovin lai tong upa hlir hmangin mani tong pian pui ang diakin zu hmang thei tlat mai chu mole kan Bible thlarawin a tong tir ang zelin tong dangin an tong ta a tia a soi hi a ang hle ani thlarau dik ani ka ti na ani lo zu hi adu em ema zu om chuan chaw po emang lova chaw a ring mai thin mi ani a khwa wang ho an lo in lar nun bera chuan ti hian ka pi hne na tuna tang chuan ka local to lawang in pa hi zu reng reng in to lo sela pathian thu o in lo tong trai fo thin ro se keni po pathian thu hi oi kan chak hle a ma se keni ho hi chu pathianin min phal sak to lova poi kan ti em ani shem mun pumpel na kong thaber chu i swa chau hi ani a chu wangin in pahni in ko shana in ming te ziak tir ula an ho tu te thu soi po lo zom zel ula chu tharau him na kong om chhun chu ani van pathianin a hruai to don cheuwa keni chuan kan lo to don lo cheu ani dam takin lo zelang cheu ti in asoya akalta ani ome kapu po chu alo har fim le ta a alo har vele chaw lama ai zo a amuta a tukdanga chuan a jing tho vele zuwa in zia thina chumi tu ka tang chuan zu alam to lova a in chu soilo arim po angai thei to lova chu ta tang chuan adam chung zong alova thei lo le angai nat ber zu chu alo thla hlen ta ani a khwa wang ho soi ang khan tong trai a thla to lova thin che tak ni thin kha anun po alo dang lam to a adam lai chuan in khom po chol ni jing chu akal ve sham thin ani ni somni pakhat tharuk sangkha zakwa somnga le pakhata a khwa wang zol lon do thanga le a hote a then to hnu in le a khovel nun hlui a thla to hnu in chatwan rama chol hlen to turin khovel a chwa santa ani rimchang masabera bunga na muifang tlanga chalkho kham huai ti kan char le don nia